ole kan channel minau thei sak then tu te in zawa in chi bai le ve ko ole tuna hianin hei zirtop ni tunkaratan weekend alo ni le tereng mai zirtop ni zan family praise program kan lo thleng le a hei pa ber po hi Guwahati hmuna general mission field account sang te audit na nein tlong taka zawin silong hmuna CBC graduation day program te ron mang le in voin tlai zan he zan in dar sari borvela dam takin ron thleng le ta a chungin khom kan neya report te pe a ngai thak nom khop mai alom om thine lalpa chunga kan lom tak zet zetani lalpan dam takin miron rai thlen sak le a tuang taka azin na te zuk kalin ati turang ang te zuk ti zawin lalpan aron rai thleng le hi kan lom thina lom thu te kan soya ti chuan fakhla te pa hovin kan han sale a chungte chu zain a hianin kan da ve hrim hrim ange kan chung kwa fakzai in khom zirtop ni zana pianga kan nei thin hi anuam ve thin em a kan ti thei tok tam lo ma se kan o te po moi tok lo ma se lalpa fak hi kan hlim na ber ani a chuwang chuan kan thei tokin lalpa fak na hla te kan an sa a hengte hi adu apiang te lo ngai thla ka lo ena tan kan ha soi moi na kan turia leile va na te ya sang lua ne mo ya le da ke ala am van we ke sai se ya xiang zong zong te po
sắc ta sira on khóc quê tia lệ xoa lên rem thấy